pakhat hi oma ani chuan fapa pali ania afa te hna chuan thil zir tir adu a mi chu an lan dan mutin te thin su ati afa te pali hna chuan an thil zon chhuat theuh tur tuk saka chu pir thingkung om na lama ani a masaberata na fapa pakhat chu thlasik lai na tir swaka afa papa ni na chu fu lai na tir swak ve thunga afa papa thum na chu ni pui lai na tir swak ve le thunga chutia an kal na tura an kal vek nu an lo le chuan an thil hmu dan theuh chu an soi hlom ta a masaberata an afa papa pakhat chuan a thingkung hmu chu a upat to zia le a chiat to zia a soya afa papa ni na ve thung chuan chu thingkung chu shin na reng a nei to lawa a kung chu a ro to ni ti ve thunga afa papa thum na ve thung chuan chu thingkung chuan ra dom tak chwa turin par moi tak chwa meka a moi em bok ani ati a an thil hmu dan zong chu a moi em beka nung bera chuan a fapa naupang ber chuan a u the thu sei chu a kal ve thung tlata chu thingkung chuan ra du om le tuimel tak tuimel em a kunga train chwa chewa ti ve thunga ti chuan an pa chuan ti hian dik takin a hrilh fiata a in thil hmu dan kha chu a thavek na chungin kha thingkung kha hun puin a thlak thleng hun laia in hmu dan chawan ni kha ati a mihring an ni emaw thingkung pawh se mi va te ringa thin su a chan chu hun hian an ni na dik tak a lo pho lang dawn chawani an ni na dik tak chu hunin a lo hrilanga lawm na te hlim na te nangma atanga chuak ani a midangin engtin po in inina chu te cha thin ma se hun chuan inina dik tak zok chu a topa a hailang chawang thlasik lain thil ti tum nei ta a ma se I thil tum chu fur hna lo thleng chuan I thul le ta a chung thil tum ila hlen lo te chu ni puya chuan I hlen zo te zoka mi in hun har sa voi khat to hian va judge ringot thin lo la hun har sa voi khat I to wang khan shom nan le nangma in ti chiat bek nan mang lo la itan hun hi a in thlak ve reng ania